Loina chuan sawhthing par olsam taka beidan kan lo en do nanga kan mamaw tu te chu sawhthing par leh thlai rah chi hrang hrang kan nei ang te hman thei a sawhthing par hi a chang lai ka pe a tichuanin a kuang sei te pawh hi a rim ti tui tu tan ka duh wangin ka telh vek a tichuan ti hian uluk taka kan then hnuah kan sil fai leh mai dawn ani heta ka tih fai sa mai bakah hianin mai par bawkbawn bean bepui thla nei tih ang reng ho kha kan lak lawk sa wangin ka lo telh leh bawk dawn a tichuanin tui daiah hmarcha chi ajino kan duh ang tawkin tichuan soda hi fian te chan ve vel kan thlak tel bawk anga chuan a so hun kan nghak tawh mai dawn ani ti hian a lo so borh hnu khan bekang ka thlak a duh chuan a telh tam thei a kan bei zat tur a zir zel khan hi chu mani in a siam rem theih vek ani ti hian tha deuhin lo so chhuak leh borh se a so hnuah khanin kan chawhmeh changsa te kha a in dawt danin kan thlak tawh mai dawn ani ti hian a lo so borh hnu hian a kuang chang ho kha ka thlak hmasa phawt a hi han so leh borh se rei deuh so tir pawh ngai chuang lo a a sengin a kuang chang ani wangin tlema hmin tha deuh a kan duh awang khanin kan thlak hmasa zeuh ani ti hian bei chu a tui nan chuan han chawk ngun deuhila bei te hi a hmel te mawi duh a a so borh hnuah hianin ti hian a par kha kan thlak leh a kan sawhthing par te hi kan huan ami vek ania a thiang hlim em a tui pawh tui khawp mai in lo ti ve theuh dawn nia ti hian kan chawk borh anga a so kha kan nghak lenga ngapah hianin chaw ve deuh reng tur ani tho ani ti hian minute thum vel ka so chhuah tir tawh hnuah khanin kan chawk pah char a thlai nah dang thlai rah dang kan nei ho kha kan thlak leh mai dawn ani a harsa lem lo a heng zawng ka thlak belh ho hi hmin har lo chi vek ani wangin chhuan pawh ka chuang rei lem lo a mahse hmel te mawi lo ka hlo wang hianin ngun deuhin ti hian ka vila ka chawk reng tawh mai dawn ani heng Mizo thlai te hi a tui duh bik em a hmun dang dei a awm pawn a hmanrua te hi kan neih chuanin khawih hmun atang pawhin a siam theih vek a awlsam em bawk ani ti hian kan chawk pah deuh reng anga ti hian kan chawk zel anga so hma kha chu uluk deuhin kan chawk char mai dawn ani bei reng chu kan chaw uluk a kan vil ngun pauh leh a tui duh tih hi hre ila chhuan rei em pawh ngai lo a ti hian a rawn so chhuak kha kan chawk borh anga tichuanin minute nga hnu velah chuan ti hian a lo hmin der mai ni kan bei siam ang te lo siam ve a hlawkpui te in lo awm chuan comment lamah te khan in lo sawi theuh dawn nia in lo en awangin kan lawm lutuk e